Tun tum chu article ang deuha ka buatsaih thuziak ka rawn chhiar chhuak dawn a, tuna Central-a sorkar lai mek BJP-in sorkarna an lak tan tir atanga India ram chhunga thil thleng chi hrang hrang te kan thlir dawn a. Heng thil thleng te leh Manipur State-a kan unau Zofa ten tuna Meitei ho leh Manipur State sorkar laka harsatna an tawh mek nen hian khaikhin tham tak a ni awm e. Live program kan rawn buatsaih ah khan a tlangpui chu kan rawn sawi tawh a, mahse request tam tak kan dawn avangin a thlalak lam dah lang vak loin kan thu buatsaih hi kan han chhiar chhuak dawn a ni. Bjp leh Hindu Supremacy a nghawng mipui tawrhna tih a ni a, tunah hian Manipur State-a kan unau Zofa ten buaina an tawk a, Mizo ten bjp leh an nihna hi kan hre chiang tih lah kan hre thawi ruai ruai niin a lang a ni. A hmaa an thil kalpui dan hi sakhuana leh politics chawhpawlha India ram hi Hindu sovereign state-a siam hi an tum niin ka hria. Enge an tih tawh han thlir kir teh ang. Pakhatna chuan Jammu and Kashmir a ni. Kum 2019 August ni nga khan Jammu and Kashmir state pakhat ni reng chu thiah a nih theih nan Central bjp sorkarin Kashmir special status chu revoke in a thai chhia a, India Constitution atangin humhalh bik an nihna Article number 370 na chu hlihsak an ni. Hei hi Mizoram special status nen hian a inang thuak a, he thutlukna hi bjp kaihruai Central sorkar chuan a puan zar hmain enge an tih kha le? Kashmir region lockdown a ni hmasa phawt a, mobile phone network leh landline te cut off vek a ni a, phone call hmang pawha inbiak pawh thei lovin a siam a, internet cut off a ni zui nghal bawk. Hei mai hi duh tawk lovin mipui fuih phur a, Dodalna lian tak siam thei tur ang chia an ngaih regional politician te chu an chenna inah pawn chhuah pawh phal loa mana khung beh, house arrest, an ni ta bawk a ni. Mahse, mipui thinrim hian lockdown chu suluiin protest an nei a, security force te nen tharum hmanga inbeihna a thleng ta. Activist leh civilian engemaw zat chu man an ni a, Kashmir mipui tam tak chuan an rin dan chuan mi tam tak chu protest na tel ve lo ina an awm lai te security force te hian an hruai chhuak a an man niin an sawi bawk. Hetianga an buai tak hnuah hian Kulgam district a hmun dang atanga hnathawk a rawn awm te chu tualchhung helpawl ten mi 11 an that a, Hetah hian Muslim ho puh an ni. Mahse buaina lian tak siam thei lo leh dodalna lian tham lantir thei lovin lockdown leh inbiak pawhna engkim tihtawp sak an nih vangin rilru na tak chungin mipui an awm a, tih theih an nei si lo. Ni 72 zet mai a liam hnuah Central bjp sorkar chuan mobile service chu an tinung ta, mahse internet erawh suspend chhunzawm zel a ni. Sumdawnna hmun hrang hrang te pawh Central sorkar chuan a khar zui zel a, tual chhung hel pawl te chuan Indian hnuaia awm zui duh lovin India kha an do dal ta a ni ber. Kashmir hi Muslim majority an nihna a ni a, Kashmir-ah hian sakhaw dang betu ten zirna an chhunzawm te, sorkar hna te, inneih te, mimal ang chuan a rem lo vek a ni. Chu chu India Constitution-a an ziah lan a ni a, an special status kan tih kha a ni. Mahse, paihsak an ni tak avangin region pathumah an rin phawk a, Jammu chu Hindu dominated region a ni a, Hindu sakhaw betu an tam berna hmun a ni a, Kashmir erawh chu Muslim dominated region a ni a, tin Ladakh chu Buddhist dominated region a ni bawk a. Tichuan, hetiang hian region pathumah rin phel phawkin state pakhat chu union territory pathumah then darh vek a ni ta a ni. Heng UT te hi state dang hnuaia beta an enkawlna hnuaiah dah lovin central-a bjp sorkar chuan direct-in a enkawl zui ta bawk a ni. Tichuan, heng state pakhat territory pathum lai maiah then hran a ni ta. UT pathuma rin phel a nih tak avang hian chu chuan enge a nghawng tak le? A nghawng na tak chu Pakistan-in Muslim te humhalh bikna thiah a nih vangin Muslim ram tia sawi theih hial Pakistan sorkar chu India lakah a lungawi ta lo a ni. Tichuan Pakistan chuan Hindu supremacy, Hindu sakhua chawisan tumna bjp hian firfiak takin a kalpui a ni tiin Kashmir-a Muslim te thlavang an rawn hauh a, India lamah Pakistan helpawl ten Terrorist vawi tam tak an rawn tir lut a, bomb an rawn ti puak thul. Tuna bjp in ro an rel chhung hian Pakistan ram lam atanga India lam hawia silai puak zat hi Pakistan leh India indo tum tih loah kha chuan a nasat ber tum a ni satliah lo a, a let thum velin bomb leh silai a puak tam a, Indian Army leh BSF ten nunna an chan hnem tawh hle bawk a ni. Ladakh region lamah China-in Tibet tlangram vela Buddhist sakhaw betute chu lam tangah eng emaw zat an siam thei ta tichuan Ladakh region chu kan hriat theuh angin China chuan kan ram chhung a ni tiin a rawn rin lut ta hmiah mai a, Ladakh face off a thleng zui ta bawk. Kha kha Sino India War an ti. India Independent hnu lawkah India leh China indo hnua an innep nasat ber leh nunna an chan hnem ber tum a ni bawk. Pahnihna chuan Gujarat state buaina kha Gujarat Riot tia an sawi kha han thlir leh ta ila, kha buaina kha kum 2002 a thleng a ni a, Hindu leh Muslim inkara buaina a ni deuh ber a, thenkhat chuan three day period of inter-communal violence tiin an sawi bawk. Buaina a chhuah chhan hi Hindu ho temple Ayodhya hmun chu Muslim ho ten hmun thianghlimah an lo ngai ve bawk a, Hei vang hian an inchuh lai mek a ni a, Ayodhya Temple-a Hindu kal ho lo hawna train rel chu ni 27 February kum 2002 ah khan Godhra hmunah hal a ni a, Hindu mi 58 laiin nunna an chan phah ta a ni. Tichuan Hindu ho chuanna train haltute hi Muslim ho an ni tiin puh an ni ta. Mahse, ziaktu tam tak te chuan a hma atanga ruahmanna lo awm sa tawh niin Muslim sakhaw betute laka na taka chet an thawh theihna turin Hindu vekin train hi halin buaina hi an chawk chhuak a ni tiin an sawi bawk. Ni thum chhung zet mai buaina a chhuah hnuah hian buaina chu sosang chho zelin buaina thar a rawn chhuak zel a, tichuan thla thum chhung zet mai Gujarat state hi a buai zui ta a ni. Khati hun laia Gujarat Chief Minister chu tuna kan Prime Minister Narendra Modi hi a ni a, Central-ah bjp in sorkarna an siam lai a ni bawk a. Tichuan khatianga Gujarat state a buai viau lai khan India Prime Minister chu Atal Bihari Vajpayee kha a ni. Gujarat-a thil thlen dan leh Manipur-a tuna thil thlen mek dan hi inang tak mai a ni a. An buaina hi chipchiar lutukin luhkhung lovin Manipur-a Zofa kan unauten harsatna an tawh mek hi a inanna lai hailan kan tum ber chu a ni. Majority Hindu ho chuan minority Muslim ho lakah buaina lian tak an chawk chhuak zui a, Wikipedia lama an ziah dan chuan Muslim hmeichhia ten pawngsual an tawk a, Muslim ho bungraw tam tak ruk chhuah leh chhuhsak an ni a, An inhal leh vuak chhiat a tam hle bawk. Chief Minister Modi-a chuan buaina hi kan bengdai thuai ang, kan control vat dawn a ni, a ti a. Tharum thawhna chhuak a dem thu leh Muslim ho bungrua an ruksak leh an chhuhsak te pe kir turin ngenna a siam bawk a ni. Mahse chu a thutiam chu engmah hlen chhuah a ni ta lo va. He thu a sawi atanga thla thum chhung zet buaina hi a chhuak zui a, Central-a bjp sorkar chuan ngawih a chuh tlat a, thla thum an buai chhung hian vawi khat mah inrawlhna leh buaina hmet mit tura hmalakna an nei lo a ni tiin an ziak bawk. Manipur state-a order an tih chhuah, shoot and sight order an chhuang deuh hlek, shoot to kill order tih chhuah a ni a, buaina beng daih tum aiin buaina punlunna lam an hawi ta zawk a, Gujarat state buaina chungchang hi investigation hrang hrang nei a ni a, investigation result atanga a lan dan chuan Modi-a thutiam hian awmzia a nei lo a, shoot to kill order chhuah a nih hnuah Muslim ho a ruala thahna rapthlak tak tak a chhuak a, chung zinga insuatna rapthlak nia tun thlenga an sawi chu Naroda Patria massacre rapthlak kha a ni. February ni 28 kum 2002 ah Gulbagh Society massacre khawvelin a theihnghilh ngai tawh lo tur a thleng bawk. Heng hi Muslim a huhova thahna rapthlak vek a ni. Gujarat state-a he thil thleng hi investigation result-ah chuan ruahman lawk sa anga ethnic cleansing an tih hnam tenaute nuai bo tumna nia police ten buaina hi an tipunlun zawk a ni. Tichuan March ni khat kum 2002 a lo nih chuan Modi-a chuan buaina a control tur thu a puang leh a, mahse control a tum dan chu danglam leh mak tak a ni. Central-a bjp ten sorkarna an chelh lai ni mahsela Gujarat state-ah pawh bjp ten sorkarna an chelh mek lai a ni bawk a, mahse central sorkar chuan buaina hmetmit tur hian thla thum chhungin vawi khat mah inrawlh miah lovin an awm a, an mit an chhin san a ni ber a ni. May thla chauh an inrawlh a, mahse thil a nih tur ang ang a ni zo vek tawh a, a pawi tur zawng zawng a pawi zo tawh ti ila a dik ber awm e. Local police leh politician te chuan buaina a chhuah lai khan buaina hi an hmu reng a, mahse police te kut phuar a ni a, an tih tur chin bitukin khuah khirh an ni a, silai leh ralthuam lam Hindu ho hnenah an pe chhuak ta zawk a, investigator te chuan he buaina hi a hma atanga lo rel fel sa, felfai taka ruahman lawk sa ang thlapa buaina chhuak a ni an ti. Tichuan, Police te hi buaina hmet mit turin an che chhuak ngai lo a, dan lova tharum thawha Muslim leh Hindu te inkara intih buaina chhuakah an tel ve ta zawk a, Police te hian majority Hindu te chu an thlawp ta ni tiin report a ni. Gujarat state-ah thla thum chhung buaina a chhuah chhung hian Muslim mithianghlim ti mai la an puithiamte an phumna thlan 274 zet chu tih chhiat a ni a. Muslim hoten Pathian biakna atana an hman thin mosque 230 zet chu chhut chhiat vek a ni bawk a ni. Muslim mipui nuai khat sanga zet chu hmun him lamah an tlan chhia. He buaina vang hian mi 1044 laiin nunna an chan a, An chin hriat lo a, bo hlen ta hmak mi 223 lai mai an awm bawk a ni. Hliam tuar hriat thei chinah mi 2500 vel an awm bawk a, Gujarat state buaina vanga nunna chan ta hi Citizen Tribunal chuan mi 1126 an ni tiin an report ve thung a, tin report dang thenkhatah chuan 2000 aiin an tam thu an sawi bawk. Tichuan, a vawi thumna atan bjp sorkarna hnuaiah Manipur state-ah kan unau ten an tuar ve leh ta a, Central-ah bjp in sorkarna an chelh a, Manipur state-ah pawh bjp vekin sorkarna an siam bawk a ni. Tichuan, bjp in ro an relna hnuaiah Manipur state-ah kan unau ten an tuar ve ta a, an dinhmun kan hria, Police-in Meitei an pui a ni tiin sawi a ni a, Tribal, Zofa, kan unaute zingah pawngsual tawk eng emaw zat an awm tawh bawk a, Manipur State Chief Minister N Biren Singh chuan silai ruk chhuah a nih thu a puang zar a, mahse report tam berah chuan heng silai ruk chhuanga sawi hi Meitei ho hnenah an pe tiin puh a ni thung. Kristian biakin leh rawngbawltute quarters 355 zet mai hal chhiat leh ti chhiat vek a ni tawh a. He buaina vang hian kan unau Zofa tribal te zingah mi 106 laiin nunna an chan phah tawh a. Kan unau tribal khua 201 hal a ni tawh a. Hmun him lam pana tlanchhia Zofa tribal mipui singli 1125 lai an awm tawh a ni.